Ole ka subscriber te viewers te zong zong channel a kalo lom le vek chewa an request sangin hei tum tuma chuan kan menu a thil lom ho ron en tir don chewa ni cha lo khop me hei tam lawa tam chu chuan ama sabera tangin chananga kan dorming hei rian chiang zokin chuan thil order du tan pon hian order theya zomato apo kan order thei thowa ta hemi hian on fo packing ang chi te po kha kan ti thei veka order du tan chuan tatang hian tan doni french fries ti te ngawi starter tan deuh pi ka kan ti dia rang thei ang chi kha hang chu arai lo tlang pe siam chung po kan siam chunga loi turang chi te main course kan siam chunga loi turang chi te chi khani ta hang awi chuan hetami ve thung hawi American breakfast te po ma aman zati hi lo en chiang ula tau lo khop mai tunai chon thila tau to man ruwa ne tau to ti kara chon hei tau lo khop mai lomina chuan helam pang hi breakfast kalan ti takna chu oi chu tlai dar li bel thang hi kan la thei tlang puya puri sabji te ho pe chu Indian ngai na tan pe chon cái man sat này hiền siang view in cái gì à hồi thì sat cái này hầu này bao cái ngà lâu á chuan hết là một cái liền á rice lâu mà sắp ra man sat này hiền đồ ăn dễ rồi karon da de unwal to siam dan chuan heng ho mi hi a request theini sim dan kha video da turin la request ula thei chuan lo da kan tum do ne rem chan chuan kan he ram pang heng ti lenga salad thi green salad ming ka soi zel lem lawa tikhan naga hi kanin ti thei na kanin chuan ve na ne hengawi tau lawa tu ye me restaurant na zonga hian nei lawa kanin ti thei ve em na ani hengawi kan nga lem lo na chu supi chili kan nei a se hengawa hian chicken pork beef ti na thei ve ka veg ero hi chu kan nei lem lawa salad thi he hawi kan nei hau ania chuanin Indian tiang chi ania hi plain le butter naan ania he tam hawi chuan tandoori hi danga nulam panga hian hetami tandur bi kang chi hi order lo lut le ria hi chicken rice pani beef dry fry pakhat chili potato pani chin chom leang darnga nulam panga hetami hemi mang hian tandur kan siama abaka chuanin chumi malam panga chuanin tawanan kan tiang chi kha tiang chi khan kan siam ve le thung ta dar nga nulam panga chi ani chu tandur nan chu chuan dal paneer butter masala butter chicken hengu chu siam dan pokaron na to a tandur kon kan ya malai chicken kebab kan nei boka chicken drumstick au boka chicken drumstick au boka ko na lo siam lo boka pakatin chuan kan special how hi kan
especially kan kat chen nual to thok tu in dei lo na wangin menu duai tam deuh hleka kan kat chen nuala tuna kan nei ho hi heng ho hi nia tuana fiamo golden fried prawns butter garlic prawns te we veg like mashed potato a chom veka chili garlic prawns spaghetti bolognese heng ho hi te roll du chi grilled fish te taksa that na lampang ngai pi mo tan pork ribs om boka beef sizzler om boka chicken sizzler om boka heng hawai hian chili garlic prawns te spaghetti ti lo hi chuanin a chom deuh veka mashed potato le boiled veg kan tiang chi kha chom deuh veka ni chuanin heta mocktail lampang drinks lampang om boka iced tea blue bees te om na pina colada ai man hian ula tau lo khop mai a tau lo tak ani heng au hi tui si tau lo si tom si hei tangwal la tangwal tan nó su sấy bịa thế chiếm lâu mà em quên quên ở đây có càng hậu giống khăn menu nia càng hậu khăn này chắc giống thế hậu mình chuan Indo chuan Indo order thế à Indo na zirin karon deliver thế nia chuan video tan request du chuan request du nei chuan lo request la heng ho mi hi arem chan chuan ron da ka lo tum don ani chuan ka video te hi min lo khong ya min lo en sak thina alo me ma chuan like te subscribe lo te pawh kan lo chuan ante kha mi lo ti sakula intan har sa chung lawa kalom bia wang tur tum chu ai tur lo lampang deuh hlek request ania kan menu en du kha wa ngan an ti ani